In Sickness and in Health by Cyrene Perry with Greg Lewis. Ka vawikhat hmuhna ka bei nghal chawt zawng ka ti ngam chiah lo. Mahse Mark-a ka mitina a tawn hmasak ber tum chuan a tukhum lam chauh hmu ka ni na chungin min hip riau tu hi a awm a, ka rilruah a cham nghal tlat a, chu chu kum 1982 December thla kha a ni. Kristianna leh kut themthiamna tih thupui zir ho tura Kohhranin khawmpui a buatsaih tumin thupui thensawm zir tura pawl hrang hranga kan inthendarhnaah ka hma lam thutthleng pahnihna a thu a, chutah chuan a tukhum chu ka zuk hmu a ni. Kei chuan khawmpui chhung zawnga tel tluan ka tum lo va, chawlhkar tawp hun awla ngaih ni mah se tih tur ka ngah em em mai a, darkar hnih darkar thum vel chauh hun awl ka nei thei a, chu khawmpui buatsaihna Barkerley Kohhran chu kan inbul hnaia awm a nih takah chuan khawmpui chu nawm hmel riau mai si a, Inrinni zingkarah zirhona hun tawi te te pahniha chuan tel ve hram ka tum a ni. Zirhona hmasa zawk chu pindan eng nuam tak, tukverh pawh zau pui pui mai leh chhuat var pui maiah hian kan nei a. Kan zingah chuan a tel ve a, a hming erawh ka hre hauh lo, ka la hmu ngai bawk hek lo. Mahse a tukhum chu a langsar bik riau hian ka hria a. A kawrlum phiar hak rangkachak rawng buang thang mai chungah chuan A sam dum hlap mai chu tawi nalh tak hian a met a, a bula thu ve a bula thu be tura a va thlek phei lai chuan a hmui hmul dum nalh tak mai sei mawi tawk chauh a a zuah chu ka lo hmu hman thuak a, a hmel lan dan tin reng mai chu sawisel bo a ni ringawt mai. Kan ban hma zawng chuan ka ngaihtuahna leh ka mit chuan khaw dang an hawi thei meuh lo a ni. Tu tak ni maw ka ti a, nakin deuhah chuan biak chak awm hmel riau hian ka hmu a, biak pawh theih Ka inbeisei deuh a, mahse hma han lak dan tur ka hre lo hle a, hmelhriat loh pa hmel tha tak mai hma a va kal nal nal a, va insawi chawt mai chu ka tih ngai loh zawng tak mai ni si a. Kan hun chu tawp a, a dawt leh tu tan a hma minute sawm vel chawl turin an tho ta sang sang a, chhuahna lam ka pan mek lai chuan ka bula thu nu chuan min rawn bia a, hawihhawm taka rei lo te min titi pui hnu chuan min mang tha a inher ta a. Chutih lai vek chuan ka mi biak chak tak maia chu amah betu chuan a kalsan ve chiah a, kan pahnih chauh chuan inhlat lo tak hian kan ding dun ta a. Nui sang chung hian, Hello Mark Perry-a ka ni e tiin min rawn chibai a, nuih let sai pahin, Cyrene Irene ka ni e ka lo ti a. Pasang teh chiam lo fit nga leh inches sarih vel a ni a, kei fit li leh inches 11 a sang chuan a khabe ka tawng vel chauh a ni. A kawr lum buang thang mai leh a mitmeng chu a inchawih ngei mai. Han belh chian chuan ral khata ka lo hmuh ang chiah khan zahawm hmel hi a pu hliah hliah mai a. Hun rei vak lo chu kan titi zui a, chu khawmpuia ka tel ve chhan te min zawt a, kut themthiamna lam ka ngainat thu leh a bik taka pangpar rem mawi leh thil chei mawi, puan zeh mawi lam ka ngainat thu te ka sawi a, mahse lemziak thiam chu ka ni hauh lo va, ka chem kalna lam chu inchhung enkawlna, Home Economics, a ni a, tin Albany bul maiah California Middle School-ah mahnia khawsak thiam dan ka zirtir thin thu te ka hrilh a, chu ka hnathawh chu eng emaw hun chhung atan chawlhsan lei lawk a tul mai theih thu te ka sawi a, Mark-a hnenah chuan chutianga chawlh lei lawk a tul hlo anih chuan pangpar chei mawi hna lamah ka kal mai thei ni ka ti a, Mark-a chuan San Francisco a chen thu leh chutah chuan thil chei mawi lam leh inchhung mawi taka ruahmanna lam hna lian vak lo a neih thu a sawi a, chu lam chu a sawi thui teh chiam lo a, chu hna bakah chuan San Francisco-ah vek mi changkang ho pangpar leina hmunah hun rei vak lo chhung atan mawi taka lo rem veltu hna a thawh thu a sawi bawk a, pangpar rem mawi dan vel hi ka hre tam lo hle a, kan pahniha thawh dun te hnial loh chuan a remchan dan kawng dap tura mumal deuh zawk a la inkawm ka duh hle mai a ti a, tih tak zet hian ka chak zawng taka sin ka lo ti thuai a. Ka rilrua ka phurna chu ka thup lui hram hram zawk. A hnung lam pang atanga ka suang tuahna ai nasa khan he pa Mark Perry-a kal pah a titi reng mai leh nui hmel pu reng mai hian ka chhung ril a fan a ni. A hlim hmelin a ngainat awm a, a bula awm a kham awm loh em em a, mahse vanduai thlak takin hun hnihna tan hun a intan leh dawn ta der mai. A ipte atangin lehkha te a rawn phawrh a, Hei hi ka number a ni e tiin min pe a, hmanhmawh takin telephone number kan inpe a, kan inthen dawn chu a ni ta mai a, a kut min rawn pe leh a, kan inchibai a, chutia kan invawn chhung rei lo te ah chuan ka pum hian kawl pe thain min fan ni ber hian ka hria. Thil ho tak zawng niin ka hre na a, in ka haw thlen lai pawh ka hre mumal meuh lo a ni e. Haw kawng tluan chuan ka rilruah Mark-a ringawt a awm a, vawikhat inkawmna maiah pawh a nun a nemin a nel awm hliah hliah hian ka hria a, kan thil thlir dan, kan rilru kalphung a inmil a inmil hmel hle mai lehnghal, thian tha tak kan la ni thei mai awm e tih bak erawh chu ka beisei ngam lo. Ka nu leh pa te in ka thlen a, kawngkapui tanga inchhunga ka luh lai chuan ka nau Ronai leh a pasal Barry-a te chu pindan lei ta ah chuan an lo thu a, Ronai chuan, Engei va tawn tak a? min lo ti a, ka che vel chu ka phur sar mai. Ronen tukin chu midang dai tak mai ka tawng asin, a hming chu Mark Perry-a nia ka ti a. Ronai pasal chuan, Enteh u, Sharon-i mitmeng hlim zia kha tunge maw a va tawn teh chiam le? Mark hlim awm a, tih hial tlak a ni anga tiin min lo chheih a. Ka rilru hlim lutuk chuan Beria min lo chheih fiamna pawh chu ka hre chang meuh lo. Chumi ni atana ka lo khek final exam atana ka zirlai ennawn tur pawh chu ka ngaihtuah mumal thei meuh lo a ni. Chumi zan chuan ka nitin chanchin ziaknaah Mark-a chanchin chu heti hian ka ziak a. A che zia tin reng mai chuan ka chhungril a fan a, Mark-a nen kan intawnna avanga ka hlim lutuk chu ka tha khur hial a, chumi ti reh tur chuan chhuat phah dupah ka zuang awlh awlh mai a ni tiin. Mahse Mark-a ka suang tuahna chuan min kalsan mai hauh lo. Ka rilruah min tur tlut tlut zawk avangin ni rei lo te hnuah chuan ka zahzumna pal tangin Mark-a chu telephone in ka va be ta a. Ka lehkha zir lehna tur atana San Francisco State University Inziak lut turin a tuk maiah chuan San Francisco pan ka tum thu chu ka hrilh a, pangpar rim hmawi hnathawk tura min sawmna kha sawi dun turin a remchan chuan chhun chaw eipuiah ka sawm nghal a, ani chuan a lo rem ti a. Chumi zan chuan ka chanchin ziaknaah heti hian ka ziak, Lalpa naktukah Mark-a nen inhmuhna remchang min buatsaih sak vangin lawmthu ka hrilh a che, ka hlimzia hi zep rual i ni lo. Nimahsela he hun hi kan intawn hnuhnun ber tur pawh ni maithei. Chutiang a lo nih pawhin hrethiam zel turin min pui la, lehlamah ka kawppui tana min hualsak te pawh a lo ni mial mahna le. Chuti te lo nih chuan kan inthian thatna hi rah duhawm tak ah chhuah tir ang che tiin. A zan leh ah chuan heti hian ka ziak a, Mark Perry-a nen chawchhun hlim taka kan kil dun avangin Lalpa lawmthu ka hrilh a che. Mitmeng pawl leh sambuang ka lo suang tuah thin ang ni lovin Mitmeng buang leh sam dum ngil hmel tha bera sawi tur ni lo mah se, a nun khan min hipin chhungrilah min hneh tlat a ni. A rimchan ang zelin inkawm leh a duh thu te a sawi a, thlahna chibai min buk kha van kham awm loh tak em. Mak viau mah se kawppui atana thlan ngheh mai ka duh rum rum a, chu zawng a at thlak deuh mai thei. Mahse mipa ka hmelhriat tawh zawng zawng zingah chuan ka tan a la tha ber tih hi ka chiang a ni tiin ni a ral zel a, chawlhkar a liam a, min la rawn be si lo. Kan unau zinga naupang ber Mary Kitty chuan ka rilru min hriatthiam puiin min tanpui dan tur a ngaihtuah ta a, a bialpa in in chei mawi that a tum chungchangah Mark-a chu rawn duh anga insawiin phone in a va bia a. Mark-a chuan Fresno ah a unaupa hnena Christmas hman a tum thu a lo hrilh a, mahse Christmas zawh chawlh karna ah hna pawimawh thawk turin nikhat chama East Bay rawn pan a tum thu leh chumi pah chuan inbiak a rem tur thu a rawn hrilh a, chu bakah chumi hunah chuan Chhun chaw eipuiah min sawm a tum thu rawn hrilh bawk. Maruke-in Mark-a nena an inbiakna chungchang min rawn hrilh chuan ka phur lutuk chu ka bing chuk chuk a ni ber mai. Ni e, ka phur em em a, Christmas hmain ni engzat nge la awm tih pawh ngaihtuah lovin Mark-a nen chaw chhun kan ei dun leh hun tur chu ni engzatin nge la dal tih ri ngawt ka ngaihtuah a. Fresno atanga a lo kir leh veleh chuan telephone-in min rawn be vat a, ni hnih hnuah Auckland-ah Chawchhawn ei dun ka hman leh hman loh min rawn zawt a, kei chuan kan in lamah chawchhawn eipuiah ka lo sawm zawk a lo rem ti a, a hun chu lo thleng ta, kan chaw ei dunna boruak chu hlim awm leh kher mai. Chumi zan chuan ka nitin chanchin ziaknaah chuan ti hian ka ziak a, Lalpa vawiin ni avang hian lawmthu ka hrilh a che, Mark-a hian ka thinlung a luah tak meuh meuh a ni, tunah chuan miten ka phur sur ring ringawt mai ni an tih awmzia pawh hi ka hrethiam ve ta, ngaihtuahna fim hmang reng thei turin min pui ang che tiin. Chutia insum thei lo leka ka han phur ta mai chu ka tan chuan thil thar a ni. Mi fimkhur leh inthunun thei tak ka nihna hi ka lo chhuang ve thin hle a. Suangtuahna khawvela ka han cheng vel pawh chu nuam ka ti lo zawng ka ti hauh lo. Chutih rual chuan innghah ngamnaah chuan ka ngai chuang lo. Min fimkhur tir em em a, ka rilru hi na taka hliam a lo nih tawh vangin inhliam nawn tir leh chu ka duh tawh lo a ni. Kum riat kal ta ah khan pasal nei turin mi pakhat nen kan lo inhual tawh a, thutlukna ka siam hmain nasa takin ka tawngtai a. Ka pasal atan Pathian ruat ngei ka tawng niin ka hria a, Andrew-a chu ka hmangaih em em a, amah nena dam chhung hun hman chu ka duhthusam a ni. Kan inhual atanga thlalina kan thiante sawm khawma kan ruahmanna te an hnena kan puan zar hnu thla thumah Andrew chu rawn kalin kan inhualna zungbun chu min chhuh leh daih mai a, inneiin awmzia nei tak tak dawn lo a ti ringawt mai a, mawngkaw hur a nihna chu bansan tumin a bei fe tak na a, a tawpah chuan chu lamah chuan inhmang pumhlum tura kan inhualna tih tawp chu thlang ta zawk a ni. Ka chhungril nun hi a ruak ngawih ngawih a, mal em emin ka inhria a, ka thin a rim em em bawk. Andrew chungah ni lovin Pathian chungah ka thinrim a ni. Andrew nen kan chungchang thu-ah a hruaina dilin nasa takin ka tawngtai thin a. Andrew chu ka pasal ni ngei turin ka hre si a, tun hnuah hian kawppui tur chungchangah engtin nge a hruaina ka rin ngam tawh ang? Chutia ka thinrim viau mai chu midangin min tihdaih sak chu sawi loh, keimah ngei pawh chuan ka palzam thei thlawt lo va, ka tihdan pangai maiin biakinah ka kal thin. Ka tawngtai a, Andrew tan pawh ka tawngtai bawk a, ka hriselna chungchangah te, ka eizawnna chungchangah te leh ka nun kawng hrang hranga min hruai turin Pathian ka dil thin a, mahse kawng khat chu ka dil duh lo. Kawppui tur chungchang thu chu hei kher hi zawng nang ai chuan ka keng kawh tha thei zawk ang ka lawm e ka ti a, nimahsela a dik tak chuan Pathian aiin ka inring zawk hauh lo. Chuvang tak chuan kum sarih chhung zet chu ngaihzawng tak tak ka nei tawh lo va, Ka thiante tam tak leh keimah nau ngei pasal nei ka thlir liam tawh a, kei chuan tlangval han kawm fal deuh pawh ka nei meuh lo. Andrew-a ka thlak hlelh thin ang khan tumah ka thlahlel thei thlawt lo a ni. Kum sangha zakua 82 nipui laiin ka rilru chu danglam leh tan ta chauh a, Pathian thu nena thiam taka min titi pui a zarah Andrew-a ka lo beisei fo na chu bansanin Pathian laka ka thinurna chu lo kiang ta a. Chumi kum favang lam chuan tih tak deuhin midangte pawh ka kawm ve leh tan ta a. Chutiang hun ka lo pal tlang tawh vang chuan Mark-a ka suang tawhna chuan min tihhlim viau laiin min tibuai ru tlat a. Mark-a tan leh a chungchang thua ka tawngtaina ah chuan ka hun kal tawh a, ka rilru natna ang kha ka tawh leh lohna tura min veng tur leh ka kawng tinrenga min hruai tura amah chauh a rinna ka nghah thar leh zia ka cham mawlh mawlh thin. January thla chuan kan inah intihhlimna ka buatsaih a, Mark-a chu ka sawm a, thil min pek a tum tlat ang tih ka hlauh vangin ka pian cham lawmna a ni tih ka hrilh duh miah lo va, daffodil pangpar bawr rawng eng mawi takinga kawngkhara a rawn kan chuan a biangah duhthawh taka fawpin ka lo lawm lut a, kan mi sawm dangte ai chuan Mark-a chu ka ngaihsak bik a, a tel ve ni tih chu rilru hian a hre hliah hliah a, ka chhungte leh ka thiante nen an inhmuh vawikhatna a ni a, beisei ang thlapin chu zan chu kan hmang a, ka laizawnte leh ka nu leh pa te chuan tha an ti tlang vek a. Intihhlimna hun kan hman lai chuan ka thian tha tak mai pasal chuan a sirah min kai phei a, Shirin, pa duhawm tak a nih hi, i tan chuan a tha ngawt ang a ti sap a. Chumi hnu ni rei vak lo chhung chu Mark-a chungchang leh pian cham lawm zan suang tuah nan hun ka hmang a, Mark-a bula awm chu nuam ka ti em em a, kum tam tak lo hmelhriat tawh ang mai niin ka inhria a. A tak takah erawh chuan a chanchin ka hre tlem hle mai si. Min hip em em a, ka thusawi ngun takin a ngaithla thin a. Nimahsela ama chanchin a sawi ngai teh chiam lo. Mark-a chanchin ka hriat theihna tura hlim taka a chanchin sawi ti tu tur zawhna ka zawh theihna tur finna leh fimkhur thiamna min pe turin Pathian hnenah ka tawngtai ringawt mai a. Mark-a zai ngai thiam taka awm hram hram ka tum a. February ni khatah chuan Mark-a chuan inkawmna hun thawl ka neih remchan ni tur min rawn zawt a, ni 19 kan intiam ta a. Mahse, engkim hawia ti ti nge a duh a sawi lang hauh lo, a hunah ka hre chawp chauh dawn a ni. Tum hnih tum thum phone in kan inbi leh a, April thla ah Hong Kong a ka la tum thu phur takin min rawn hrilh a, amah dawr thin tu, a hlawma inchhung bungrua hralh thin ten khawchhak lamah a mala hralhna dawr an hawn hmasak ber Hong Kong a mi chu cheimawi sak turin a kal dawn a ni. Kei chuan ka thawhna school a hmeichhe zirlai pakhat mitdel khawsak Mitdel khawsaka khawsa duh miah lo enkawl har zia te, ka thawhna school ah a junior ber ka nih vanga chawlh lei lawk tir ka nih fo thu leh min la ban hlin mai ang tih ka hlauh thu leh thil dang te ka hrilh ve thung a. Tin, thlarau lam thu te pawh kan sawi dun a, Mark-a chuan Pathian lehkhabu atanga thil thenkhat a zir mek chanchin te min rawn hrilh a, East Bay lamah rawn kal a, Auckland hmuna inlei a rilruk thu leh chumi kawngah chuan Pathian hruaina a dil mek thu a sawi bawk. Thihna dam taka pawm dan ka zir thu leh harsa ka tih thu keiin ka sawi a, tun hnai maia mi pariat ka enkawl thi ta te hming ka nitin chanchin ziahna buah chuan ka ziak a engvang nge tia zawhna hian ka rilru ti buai reng mai a, Pathian hnenah a remruat dan min hriat thiam tir turin ka dil thin. Mark-a chuan dawhthei takin min ngaithla a, min fuihna tur thu tha tak tak a sawi thin. Chumi ni February ni 19 Mark-a nen kan hman dun ni chuan thil tam tak ka hriat belh a. Lukhum zawrhna dawr Mark-a'n a chei that chu enge an tih en turin kan tlawh a, rawng leh banga bel chi lehkha leh a inchhinna atana ken chu entir turin nu pakhat inah min luhpui bawk a. Phur takin a chhung che tum vel dan chu sawi zung zung a, Mark-a hnathawk lai chu hmuh nuam ka ti hle a, amah dawrtute leh a ruahmanna ang taka hnathawktuten an han dawr vel dan te chu a ngaihsan awm ka ti ngei mai. Themthiam tawk hle in ka lo inhre ve thin a, mahse Mark-a themthiam zia ka hmuh chuan ka zak ru chem chem mai. Chumi ni chuan a themthiamna kawng thenkhat chu ka hmu a, hun a kal zel a ka hre tam tawlh tawlh a, insak dan hmang a hre em em bawk. Eng awm dan tur ruahman a thiam em em a, inchhung bungrua leh khawnvar te mawi tak takin a ruahman a, pangpar rem mawi leh puan zeh mawi thlengin thil pek a dawng tha em em a, lukham te leh banga puan zar te amah ngeiin amah dawrtute tan mawi tak takin a thui thin. Rimawi a ngainain a tum thiam hle a, fiamthu nuih za atan khawchhak lam themthiam thil leh chin dan te a zir a, tun hnaiah pawh Kohhran buatsaih lemchanna tel turin a inbuatsaih a, tin chung zawng zawng bakah chuan chawchhum hi nuam a tih zawng tak a ni bawk. A hnen atang chuan zir tur ka ngah hle mai a, lehlamah chuan enge ka tihsak ve thei ang? Inchhung khawsak ka zirna atanga hmeichhe nunphung pangai mai leh tanpui ngaite tanpui ka inpeihna, chutah chuan a lungawi zo angem tiin mi ngaihtuah tir a. Kan inkungkaihnaah chuan amahah ka innghat thuk tial tialin ka inhria. Ka suangtuahna leh ka duhthusam khawvela cheng mai chu niin ka inhre ta lo. Kan thluk a inmil tlatin a lang a ni. Tu bulah mah ka nei ngai loh. Thusawi miah lova inhriatthiamna thuk tak nei tlatin ka inhria a, ani pawhin a neih ve ka ring a, a neih ve ngei ka beisei. Kan inkawm ngeihna chu nawr hmanhmawh ka duh lem lova, Mark-a chuan a ti tak zet a ni tih hriat ka duh tlat. Chutih laiin keimah lamah chuan Rinhlelh tur reng reng a awm tawh lo. Zan khat chu March thla chawhnu lamah kan inhmelhriatna thla thumna a ni ta tihah chuan hun kal tawha ka rilru natna em em mai kha Mark-a hnenah sawi chhuah hun tawhin ka hria a. Vur zawrhna dawr ṭhing ang reng takah kan thu dun a, vur kan ei a, Andrew-a chanchin hrilh chu ka tum ta a. Chung thil hrilh ka duhna chhan kawng khat chu ama hun kal tawh chanchin zalen taka sawi ve ka beisei vang niin ka hria. Mahse chhan lian ber zawk chu Kawng engkemah min hriatthiam theih nan ka chanchin chu hria se tih ka duh hrim hrim a ni. Kum riat kal ta tun thla angah khan mi pakhat nen kan inhual a tih khan sawi tan a, Andrew-a chanchin mawngkaw hur a nih vanga kan inthen leh tak thu leh chumi vanga rei tak chhung rilru na taka ka awm thu te chu ka sawi zel a. Mark-a chuan ngun takin a lo ngaithla a, ka sawi zawh chuan min rawn nuih sak a. Siren a ngaihnawm kher mai, keipawh kum riat kal tah khan nupui neih tumin nula pakhat nen kan inhual a, Mahse mawngkaw hur nuna inhman ka duh vangin kan inhualna chu ka ti tawp leh ta a ni, a ti ta a. Chumi zan chuan Sirini hnenah kum sarih chhung mawngkaw hur zingah a lo cheng tawh a ni tih bak chu Mark-a chuan thu tam a sawi lo. Chutia hun a hman lai chuan a beidawng tial tial a, kum khat leh a chanve kal taah khan a bansan ta a. Sakhuana lamah a rilru pe tanin nun hahchawlhna kawng a zawn zelnaah Lalisua nen inzawmna tak tak a lo nei ta a ni. Ka lo ngaithla reng a, Mark-a'n a sawi zo thawkhat a ka hriat hnu chuan thil dang ka sawipui ta a, tul a tih hunah min la hrilh chhunzawm leh tho dawn a ka hriat vangin ka nawr zui zel duh lo a ni. Mark-a thusawiin min deng na hauh lo chu mak zawk hial awm e. Mak tihna pawh ka nei reng reng lo. Ka han ngaihtuah let vang vang hian kan inhmel hriat tirh phat atang khan hetiang tur hian ka lo beisei lawk deuh tawh nih ka ring. Tunah thu dik tak chu ka lo hre ta a. Mark-a inpuanna chuan min tibuai reng reng lo. Andrew avang khan rilru hreawmna nasa tak a lo tuar tawh mah ila, chu vur zawrhna dawra Mark-a inpuanna chuan amah ka ngainatna ti danglam chuang lo. Mark-a chuan a nun danglam tawh ni tih a sawi a, chu chu ka pawm hmiah mai ni. Mahse Sireni chuan Mark-a nun chu eng chin chiah nge danglam tawh a hre hauh lo. Tun hmain eng ang chein nge nun thin tih lah a hre hek lo. Hun kal zelah muang changin a la hre chhawm ang chu. Mark-a chuan college-a a kal laiin nupui tur a hual a, chutih laia subject chu Psychology, rilru lam zirna peng pakhat, mawngkaw hur mizia tih a ni. Chu a thil zir atang chuan ama mizia leh rilru a han chhut let a, mawngkaw hur lam mizia ni tlatin a inhria a, ama sawi danah chuan engemaw tak hian chu lam hawi chuan min hnuk a a ti a ni. A thil zir atang chuan Mark-a chuan a chakna chu zalen taka um thei niin a inhre ta a, a bialnu chu then a, a zirna hmuna mawngkaw hur ho chu kawp tan ta a. Reiloteah mipa dang pakhat kawppui a chhar a, kum thum chhung zet an inkawp ta a ni. A zirlai a zawh chuan Mark-a chuan dawr hawng turin Portland a pan a, a kawppui pa nen chuan an inthlah ta a. Mark-a chuan, Mawngkaw hur dik tak ka lo ni ta a, zep tumna reng ka nei lo. Hun remchang hmasa berah San Francisco ka pan a. Chutah chuan mawngkawhur ho hmunpui ka zawng chhuak a, an zingah ka tal ve nghal a, San Francisco mawngkawhur pawl member dik tak ka lo ni ve ta a ni. Castro thler lamah dawr ka nghak a, mawngkawhur pawla mi chi tin reng mai nen chuan kan inpawl a, thu tam sawi loh a han luh a, a duh hmel deuh en vang vang a, haw pui chawtna hmun, nuam tawlna hmunpuiah chuan ka intat lut a, a zat pawh ka chhiar seng tawh lo. Mi tam tak ka mut dun pui a, ka kal thui zel a, ka lut thuk tawlh tawlh a, ruihhlo chi tin reng ka zu in ka ei bawk a, mahse, lungawina zawnga chung thil tin reng ka tihna atang chuan Ka nun chhungril tui hal rehna chu ka hmu lo a ni tih ka hre chhuak tan ta a, hei aia nun nawmna thuruk hi a awm ngei tur a ni tiin keimah leh keimah ka inhrilh a, mahse Livirin min man laklawh tawh a, ka pil thuk tawlh tawlh mai bawk si a tiin amah ngeiin a sawi a. Chu nun atang chuan Mark-a chuan sakhuana lam atanga hahchawlhna a zawng tan ta a, sakhua chi hrang hrang thuziak te chhiarin khawchhak lam sakhuana leh Thlarau lam thil hriat theihna te pawh a zir a, mahse chungah chuan lungawina tak tak a hmu lo va, a rilrua zawhna awm chhanna a hmu hek lo. Chutih lai tak chuan a nau Bruce a rawn kal a, Kristiana a inpek tawh thu a rawn hrilh a, a nuna thil thleng chanchin a sawi chu Mark-a chuan ngaihnawm ti takin a lo ngaithla a. Mark-a chuan heti hian a sawi a, Zan khat chu kan ina ka awm laiin Ka nu Bible min pek hlui tawh tak mai, a kawm savun a tuam chungah chuan ka mit a fu ta tlat mai a. Kha leh chin kha ka lehkhabu ka dahkhawmna zingah a tel ve ni tih pawh ka lo hre tawh lo va. Tichuan ka la thla a, ka chhiar tan ta a. Eng bung leh chang nge ka chhiar a, eng lam hawi nge sawi phei chu ka hre mai thei ta lo. Mahse chumi nia ka nuna thil thleng chhana chiah mai chu a ni. Thil rap awm tak a nih hi. He lehkhabuah hian thil eng emaw tak a awm a ni tiin ka ngaihtuah a, mitdawi vaih thil te pawh a ang dawn dawn a. Tichuan ka duh zawng tak ka chhar chhuah hma chuan Bible chu chhiar chhunzawm zel ka tum nghet ta tlat a tiin a tum ang tak chuan a chhiar ta a. A tuk leh lamah te a kar lehah te chuan a nitin nun leh a hnathawhna kawnga a buai rukna zawng zawng mai chu Bible thu a chhiar chuan rawn chhangin Mark-a chuan a hria a. Kan nuna kan dah hmasak tur leh kan ngaihhlut tur thil te hmangaihna inpekna, rinawmna leh midang tanpui chungchang te dik tak hian a sawi vek mai a. A chhiar tam tawlh tawlh a, chhiar chhunzawm a chak zual zel a, Bible thu chu a ring tawlh tawlh a, Bible in mawng kawhur chungchang a sawi dan a han chhiar chuan Mark-a chuan a nungchang chu bansan a duh ta a, a kawppui neih lai chu bansanin amah chauhin in dangah a insawn ta a, mawng kawhur pawla a thiante chu kalsanin a hmei a pa kawppui nei lovin amah chauhin a inla hrang ta a ni. Mark-a chuan heti hian a sawi fiah a, Ka ruihhlo te, zahmawh bu leh thil dang te chu ka hal fai vek a, hetia ka nun hlui kuang bang ka then fai zawh hian chhungrilah zalenna mak tak mai neiin ka inhria a, thil dik tak ka ti ni tih chiang takin ka hria tiin. Chutia thlaruk chhung a nuna inthlak danglam zel lai chuan Fresno-a awm a u John-a chuan Mark-a chu Christmas hmanpui atan a rawn sawm ta a, Mark-a chuan ti hian a sawi a. John-a leh a nupui Kathy chu Kristian tha tak an ni a, an inchhungah chuan ka tana sawisel rual loin boruak nuam dangdai tak hi a awm a ni, tiin. Mark-a chuan a nun inthlak danglam zel thu chu a hrilh a, Bible a chhiar atanga a rilrua zawhna awm apiang te chu zawt a, an pathum chuan Isua chanchin leh Bible sawi anga Kristian hnena ngaihdam dil te chuan nun thar a neng a, Kristan a tanpui zel dawn a ni tih te chuan sawi ho ta a. Chutiang tak chuan Krismas ni tak chuan Mark-a chuan nun thar a lo nei ta a. Chawp leh chilin John-a chuan a thiante hnenah San Francisco-a khawi kohhran nge Mark-a lawina tur atan tha ang tih a zawt nghal a. Tichuan San Francisco-a First Convenant kohhranah chuan a chawlh ni leh atang chuan Mark-a chu lawi tan ve ta a. Tumah hmelhriat a nei lo va, amah chu engtin nge an lo ngaih ang tih lah a hre hek lo. Mahse ka rilru a ngam nghal hmiah mai a, Pathian hnenah keimah min hmang a, midang rawn hruai ve turin ka tawngtai a, chawlhkar hnih hnuah chuan lemziak thiam pakhat ka tawng a, mawngkaw hur dinhmun chu a bansan ve ta a ni a ti. Mah ka nun chu mimal nun leh eizawnna kawnga zirna leh hmasawnna hun duhawm takin a zui a, San Francisco rawn luh hnuah khawvel huap pawha thiam ber pawl thil cheimawi thiamte hnuaia lo thawk tawh a nih vangin ama puala inchhung cheimawi lam hna a thawhnaah pawh chuan Mi rin a kai hle a, a hnathawhnaah chuan Mark a chaw lar tawlh tawlh a, dawrtu pawh ngah tawlh tawlh a, mahse a hna lama a hlawhtlinna leh rinna a chhar chhuah thar chu rem taka kalpui har a ti hle a. Bible-ah Isuan a zirtirte engkim kalsana amah zui tura a zirtirna chu a chhiar a. Tichuan Japan rama missionary anga kal tumin ruahmanna mumal pawh nei chuang lovin Mark-a chuan a thil neihte chu thiante a sem tan ta a. Chutia engemaw chen a inbuatsaih tawh hnu chuan Pathian chuan amah ringtu tak takte chu thlarau lam malsawmna leh chatuan atan lawmman chauh ni lo lei lam malsawmna pawh vur a ni tih Kristian thuziak leh zirtirna te pawh chuan a hneh leh ta a. Engkim hlanna rilru atangin a hmawr leh lam tawp Pathianin engkim ka nei phal ni tih ngaihtuahnaah chuan a then phei ta a ni. Mark-a chuan Kristianna chu a at phah ni hian a thian hluite chuan an ngai a, mahse nun chu a danglam a ni tih tuman an hai lo. Mark-a chuan mawngkaw hur nun chu a lehhawi san hmak a, khawhar ngawih ngawih chang te leh chan nasa riau a inhriatna te pawh nei thin. Engemaw chang chuan a nun hluia kir leh chakna te lian em em thin a. Nun kawng thar dika a hriat chu nghet taka a zawh theihna tura chakna dilin Mark-a chuan amah chauhin emaw a thian tha bik te nen emaw hun tam tak tawngtai nan a hmang thin a ni. A tawpah chuan, Ka nun hlui ka ngaihtuah ri ngawt pawhin ka luak a chhuak a tihna dinhmunah a lo chuang kai ta a. A nun danglam takna chu tinghet tur leh mite hmua lantir turin Kohhran ang chhung leh Kohhran pawna mite hmua entawn tlak a tihte nun chu zirin an tih dan chu la a. Mipa nun kawng pangai angin hmeichhia erawh a ngaihsak chuang lo. Ngaihzawng a nei lo chauh ni lovin chu lam hawi chuan a rilru pe chhin lo reng reng a. Til reh anga awm hi Lalpa min duh dan a nih phawt chuan Ka lung loh, ka lungawi em em a ni a ti mai thin. Chutih lai chuan Shirini hi a tawng ta a ni. Vur zawrhna dawra kan inbiak hnu khan Mark-a nen chuan phone in kan inbe zauh zauh thin a. A nun hlui tlem min hrilh hnua amah ka en dan danglam chuang hauh lo khan kan inkar boruak a siam tha zual zel ang chu maw tiin ka ngaihtuah a. Mahse kan inbiak reng reng chuan thian tha angin kan inbia a, hmangaihna lam kan sawi ri ngai lo. Kan inhmuh chang pawhin hmeichhe dang chunga hawihhawmna lantir nana an bianga A fuh ang chauhin ka biangah a fawp thin a, chu bak engmah a awm ngai lo. Thla thum a liam leh hnu chuan Mark-a nen hian thian tha satliah bak kan ni dawn lo aniang ka ti rilru ta a. Eng le khaw le kei chu Mark-a hmalakna ngai changin ka thu chawt a ni. Chawlhni tuk khat chu hma takah ka tho va, Mark-a va biak pawh ka tum ta a. Ka hmu lo rei ta viau mai che, vawiin chu inhmuh a chak awm hle mai. Vawiin atan hna tul vak ka nei lo a, laklawhna thil i nei lem lo nih chuan ka rawn Kawp dawn che em ni? ka va ti a, chutianga ka va ti ta mai chu ka mi zia ni lo hle mai a, ka inringhlel hial a. Mark-a chuan, Teh reng mai, vawiin chawhnu hian baptisma ka chang dawn a, i rawn tel ve theih ngat chuan ka lawm khawp ang a rawn ti a. Hmanhmawh takin ka inchei a, ka car ah ka lut a, San Francisco khawpui chhum in a khuh luk mai pan chuan ka tlan ta vang vang a, ka tan chuan ni hlim awm tak a ni. Mark-a te biakinah chuan kan inkhawm a, kan inkhawm dun vawi khatna a ni. A chenna hmunah chhun chaw kan ei a, biakin lam kan pan leh a, Mark-a leh midang 12 velin baptisma an chang a, chutah chuan Mark-a'n a nun danglam tak zia hmup tura a sawm a thian hlui engemaw zat ka va hmelhriat a. A chenna hmuna kan kir leh chuan Mark-a chuan a luak a chhuah thu a sawi a, thingpui damdawi ka siam sak a ka intir a, chumi hnu rei vak loa ka hawnsan dawn lai pawh chuan Chu tlang panga a chenna inah chuan tukverh atanga San Francisco khawpui chhuk thlir chungin nuam vak lo chungin khumah a la bawk ran a. Ka haw kawng tluanin amah chu ka ngaihtuah a, thaw leh ni zingah chuan, Hey, Sirin, Mark-a ka ni e tiin phone in min rawn bia a. I aw chu va rap thlak ve i tha em ka ti a. Damdawiinah ka awm. Damdawiinah a? Engati nge a? Chawlhni tlaia ka hawn san hnu khan Mark-a chu a na zual zel a, thawh tan zingah amahin Damdawiinah a inkhalh thleng a, a ril phir an paih ta chuk chuk a ni. Tunah chuan a ninawm a tiin a chau deuh tih lovah chuan a tha viau tawh a ni tih Mark-a chuan min rawn hrilh a. Mark-a hian ka zirna hmun pana ka chhuah dawn lai takin min rawn bia a ni. Tlai lamah kan zirna kan ban hunah damdawiinah chuan amah va hmu turin ka intiam a. Ka kal lam chuan San Francisco-a pangpar a hlawma zawrhna hmunpui California hmar lam pumpui atanga pangpar thar lam lei tura zing taka rawn kalna thinah chuan ka ding a, inneihna hmun thenkhatah pangpar khawitua ka lo tan tawh vangin pangpar tlem tham hralh chhawn theihna ka nei a, hmanhmawh takin pangpar dahkhawmna inpui rimtui leh mawi tak tak tlim purnaah chuan ka lut a, ka fang vel zung zung a, hmun hnih velah chauh dingin nipui pangpar rawng inchawih tak tak tulip, astram, daffodils leh iris te ka thlang khawm a, Maka na ngaina taka rin Italy ram atanga chawk luh pangpar pangpar khawina chu ka lei bawk a. Ka motor ah zuang lut leh in hmanhmawh takin ka zirna hmun chu ka pan leh ta a. Thian pakhat pindan ah pangpar chu ka dah a, zirna pindan lam panin ka tlan ta hlawk hlawk a. Nakin deuh ah chuan ka pangpar dahna ah chuan va kir leh in a khawina ah pangpar chu ka han rem khawm chhin vel a, vawi sawm chuang zet ka ti danglam a. Maka chuan pangpar rem khawm a thiam em em tih ka hriat vangin sawisel bo a rem khawm ka duh a ni. Mark-a chuan i rem dik chiah mai min lo ti a, hlim takin hun kan hmang a, chawhnu lamah chuan Mitdel School-a zirtir leh turin ka kirsan leh ta a, chumi chawlhkar chuan nitin deuh thaw zirna ka zawh ve leh Mark-a chu ka tlawh thin. Nikhat chu ruah sur ta tlat mai a, Khawlaia chet zirtirtu pa chuan San Francisco-a Sunset District-ah min hruai a. Ruahsur hnuaiah mittuam chunga khawpui fan vel chu khawi laiah nge chirhdia ka lo awm anga, khawi laiah nge tuitling a lo awm ang tih a hriat theih hauh lo va, thil tih theih lo a ni tih chu chumi tuka ka thil zir chhuah chu a ni deuh ber. Kan zirlai kan zawh meuh chuan ka pheikhawk leh mawza te chu huh zawr vek mai a, dawrah ka kal a, pheikhawk an neih tlawm ber leh mawza ka lei ta ringawt a. Tichuan Mark-a chu ka tlawh leh thei ta a ni. Chumi kar tawpah chuan damdawiin tang chuan an chhuah a, ina hawn zan hmasa berah chuan a chennaah zanriah eipui tan Mark-a chuan min sawm a. Chawtui tak kan ei bakah hun rei lo te chhung Mark-a enkawl tura lo kal Mark-a nu nen inhmelhriatna tha tak mai kan nei bawk. Chawikham chuan a nu chuan thil silfai vel chu a hauh tlat avangin Mark-a nen chuan min thlah fal a. A chhun lam hahchawlhna khumah chuan insi rialin kan thu dun a, a pangpar rimmawi dan bu chhuan tawlawl chu min enpui a. Kan hnuai thlang takah chuan maimaw puan dum hlai pui mai a, lunghlu tlep tuar ang mai hian khawpui chu a lang pe tuar mai a, a mawi ngei mai. Maka bulah hi chuan engkim mai hi a duhawm bik hian a lang thin a, a nuam em em thin a ni. Chawlhkar kha chhung nitin deuh thaw damdawiina kan inhmuh hnu chuan phone in kan inbe ta fo a, kar tin vawi khat tal kan inhmu thin, kan inkawm ngeihna pawn hawi lam a nei tan ta. Tlai khat chu thianteina chaw kan ei khamin Mark-a chuan kan inthlengin min rawn thlah a, ka nu leh pa te pindanah thuin engemaw chen kan ti ti a, a hawn dawn chuan kawngka thleng ka thlah a, min mang tha tura rawn leh hawi chuan a lamah min pawt a, ka hmuiah duat takin min han fawp a, ka ṭek leh ta chuai chuai mai. Chu min fawhna chu rei lo hle mahse keimah thu tam tak a sawi a ni. Ni engemaw zat chhung chu suangtuahna khawvelah min chentir a, chuti chung chuan Mark-a chuan min hmangaih thu tawngkaina la sawi hauh lo. Enga ti nge niang aw tiin ka ngaihtuah reng thin. Kei lah chuan ka at chilh a ni tawh mai si a, chu chu a hre ngei awm si a. Min ti phur zawngin tawngka nei lo mah se, engmaw chinah chuan ka rilrua pe tawh ngei chuan ka hria a ni. Eng lek khaw le ka phurna tawk chu keiman ka hmu tho mai. Nikhat chu ka nitin chanchin ka ziakna ka keunaah November thla liam tawha ka thil ziak ka hmu chhuak thar a, chutah chuan ka pasal duhzawng nihna tur te ka ziak dul mai a. Lalpa min hmangaihtu zaidam kut themthiamna leh hnam thil ngaina mi, mi zinga awm nuam ti mi, fiamthu duh ngainat awm, midang nena thawh ho duh mi, mi thahnem ngai, zin vel peih mi, midang pawm thiam, ama kuta hnathawh nuam ti mi. Chu ka thil ziah chu ka ngaihtuah nun ngai reng reng lo a, mahse chung chu mark a nihna chiah chiah a ni. Chung zawng bakah chuan a hmel a tha bawk si. Chumi hnu a phek hnihna vel kan keu leh chuan ka rilru ka ziah chhuahna ka hmu leh a, ka han chhiar a, Lalpa ka kawp phui tur dik tak min pe ang che tiin ka lo ziak a. Chu tawngtaina thu chu Mark-a nena kan inhmuh hmasak ber tum chawlhkar tir lama ka ziak kha a ni. Ka rilrua rinhlelhna te chu chawp leh chilhin an bo ta vek a, Mark-a chu pasal atan Pathian ruatah ka ngai nghet ta hmiah a, chu ngaihdan bawk chu Mark-a rilrua tuh thuai turin Pathian ka ngen bawk. April thla chuan hun rei tak atanga lo ruahman lawk angin Hong Kong lam a pan a, a lehkha thawn lo thleng ka laksak a, telephone a thu lo thleng te ka lo en fel theih nan leh a thlai te tui ka lo pek theih nan a chenna in chahbi min kawl tir a, a zinna ah min theihnghilh loh nan tiin nitin pakhat te te a a hawn turin thuziak te tak te te ka ken tir teuh a, chawlhkar a ral a ni sawm a liam te a a la reh hmiah mai. Postcard tak ngial pawh min thawn si lo, ka ngai tak zet a ni. Zan khat chu ka thiannu nen San Francisco-ah zan hun hmana Mark-a chenna inah riah kan tum a, chuta kan awm lai chuan ka lehkha Mark-a min thawn dak a rawn thlen tur ka nuin phone-in min rawn hrilh a, ka lawm lutuk chuan lehkha chu hawnga phone-ah chuan chhiar nghal turin ka ngen a, i ti tak tak maw rawn ti a, ka ti tak tak hawng nghal rawh. A lehkhaah chuan a thil hmuh thenkhat te leh a hnathawh thenkhat te a rawn sawi a, min ngaihthua rawn sawi bawk. A ziak tawi ka ti hle mai. Mahse ka lungawi mai an, mahse ka lungawi mai ang, min ngaih ve chu maw beisei a bo lo ve. Mark-a chuan Sireni a ngaihtuahna chu sawi chhuak duh lo mahse zep rual loin a vei thuk tawh hle a. Hong Kong-a a zin laia a nitin chanchin a ziakna a thil ziak thenkhat chauh atang pawh hian a rilrua a veina chu a hriat thei ni. April ni 25 ah chuan a thlenna hotel ah chaw eina restaurant mawi zia chip chiar deuhin a ziak a, a hmangaih tak mai a tel loh vanga khuar zia ziak bawk. Keima hmangaihna awm chu chhem a la ni tawh si a tiin a tukah chuan China hovin inneihna an hman thin bawm wedding basket a lei chungchang a ziak a, heta awm hi nuam ka ti tak zet a ni, ka nupui hual awm ve se ka va ti em tiin a hnu ni hnihna ah chuan Shireni hi Pian tirh ata lo hre tawh ang mai ka ni tih leh tawngtaina thu Lalpa i thuang zelin kan inkarah hmangaihna than lentir ang che tiin a ziak. Hong Kong ah chuan a lo ruahman lawk aiin Mark-a chuan hna a ngah ta a. Chawina pindan leh mutna pindana hman tur te, thil entirna hman tur te, chhuat phah leh banga bel chi lehkha USA atangin lawngin a thawn chho vek tawh a, mahse a han thlen chuan an inluah thar chu a lo kawrawng huai mai si. Bungraw remna tur bang engemaw zat chu siam loh a la ni a, leirawh chan hman tur a awm lo tih a hriat chuan Mark-a chuan a thil lo ruahman sa thenkhat chu ti danglamin China mi insatu ho chu a ruahmanna mila hnathawh dan a kawh hmu a, an hnan zo dawn ta tihah chuan a hna tan ve thei ta chauh a, Hong Kong dawr hrang hrang te fang kualin amah ruaitute bungrua a itawm thei ang bera pho lanna atan hmanraw tangkai tur te a zawng khawm a. Mah kan Hong Kong-ah kar hnih cham tura a lo inruahman lawk chu kar thuma pawh sei a ni a, chuti chung chuan haw pahin Hawaii-ah reilote la chawl hram a, chutah chuan Tiau phoah chawlin A hma lam hun atana a tih tur thenkhat te ngun taka ngaihtuahin a chanchin ziakna bu-ah a ziak lut a, a hnathawhna kawngah chuan khawvel hmun hrang hrangah mi tam zawk te amah dawr tura hmin a tum ang a. A mimal nuna a tih tur thenkhat te ziak te chu inneih lam ruahmanna nei a ngai ni. Kohhran bulfuk taka Sirini nen inkawmna nei a tul tih te ziak a ni. Mark a rawn thawk thlawk haw leh ta chu thlawhna tum hmunah ka lo hmuak a, min rawn pawm chawt a, min fawp vawng vawng a, hmun dangah zanriah eiin kan chhuak a, kan chawi chhung zawng chuan a rawn haw leh tak vanga ka lawmzia ringawt chu ka ngaihtuah a, ani pawh chu ka bulah chuan a hlim ve tak zet niin a lang, a nui duh hle a. Hong Kong-a hun a han hman dan chu phur takin min hrilh a, chhungrila erawh a inngaihtuah a muk hlein ka hria. A chenna hmun lam pana ka motor-a kan tlan lai chuan mahni inthiam lohna avanga a rilru hrehawm thin thu te min hrilh a, eng kawngah nge tih chu sawi lo, kei pawhin zawh kher chu tul ka ti lo va. A rilrua ngaihtuahna te min hrilh lai chuan ngun takin ka lo ngaithla mai zawk a, an inpanna pengah ka motor chhunga kan thut dun lai ring chuan Sam za pathumna chang sawm pahnihna Pathian ngaihdamna thutiam Khawchhak atanga khawthlang a hla ang hian kan bawhchhiatna te chu keimahni atangin a la bo ta tih kha theihnghilh hauh lo turin ka hrilh a. Chu thu hriat ve leh chuan a hmel a eng sawtin a lang a, vawikhat chauh pawh amah fuih chaktu han nih chu a ropui ngei mai. Kan inhriat tir atang khan a tha zawnga thil a thlir thiamna leh mi a fuih thiamna chuan vawi tam tak ka nun a lo ti harh tawh thin a. A dawngtu ringawt ni lova a petu dinhmun a han din ve thung chu a lawmawm hle mai. Chutia kan titi lai zel chuan Mark-a chu ngawi thut a. Ni danga min en thin dan ang lo tak maiin min en ta reng mai a, nakin deuhah chuan Siren zan in chu mawina hian a hual vel chiin ka hria rawn ti chhuak a. Mark-a chuan chutih laia thil hmuh dan chu a ni tin chanchin ziaknaah heti hian a tukah a ziak a, Siren-i ka hmuh dan chu dang ta daih mai. Car-a thu chunga kan titi lai chuan a duhawmna chuan mi tharah a rawn siam a, a nun nemin a no hliah hliah a, a hlauthawng hmel chu a nih phung ve reng nia ka ngaih Pawisawi lo hmel chuan a rawn thlak a, he thil inthlak danglam hi ka theihnghilh ngai lo vang. Lalpa Sirin i nihna dik tak min hmuhtir vangin lawmthu ka hrilh a che tiin. Chumi hnu chuan Mark-a chuan a ngel var ang mai a, Sirin-i hmuh dan chu a sawi thawi a. Sirin-i a hmuh danah leh an inkara inleichinna thu-ah thil thar inher chhuakin a hria a, Nimahsela chutih lai chuan a engmah chu chiang fek fawkin sawi chhuah a nei lo. Hong Kong-a awm lai khan Sireni nen khun khan taka inkawm a duh thu lo ziak tawh na a, engemaw tak hian Mark-a chu a khuah khirh leh rih a, a ngaihtuahna leh duhna thuk ber te chu a la sawi chhuak thei tlat lo. Hong Kong atanga a rawn haw hnu chuan Mark-a chuan min hnaih zualin ka hria a, rin ngam tur a nih leh nih loh ka hrethiam lo. A tawp a tawpah chuan amah ka beisei vanga Ka dinhmun der thawng tak leh a tana ka inpekna thuk tak chu Mark-a hnenah ka huaisinna sawm khawmin ka puang ta a, thawk ka han la vang vang a. Lalpan thil pek hlu tak ka tana min pek niah ka ngai che a, ka hmangaih em em che ni ka han ti chhuak phung mai a, keipawh tiin min chhang a. Keipawh tih chauh maw? Ka beng chu ka ringhlel rum rum a, keipawh ngaihno ngaihno a va han bei lo em. Mahse lawmawm tho ve, kei ang hmangaihna a lut thuk laklawh tan chuan nghawng a nei teh chiam lo. Chumi hnu deuhah chuan chawlhkar tawp hun hmang dun turin Fresno-ah kan kal a, a ni leh a pate te inah kan cheng a, kan inngainat tawnna chu zual zel hian ka hria ka hlim hle a. Hemi tum vek hian Mark-a unaupa John-a te chhungkaw hmuhna hun remchang tak ka neih bakah Hanford-a awm a pi leh a pu tawhna hun remchang kan nei bawk a. Mark-a unaupa nupui Kathy-in Mark-a'n a bialnu a rawn hruai vang chuan an chhungkuan hlim em em hlawm a ni tih min hrilh chuan ka phu deuh zawk a, min ti lawm hle mai. A bialnuah chuan min pawm ngei a ni maw? Ama sawi ni lo mahse ka tan chuan a va han lawmawm tak em. Mark an sawn zel zawng a ang alawm. Mark-a chhungte ka hmuh vanga ka lawm ang bawkin ka hnathawhna ka thian tha bikte hmel hriat ve se ka duh a, ka thawhpui pakhat chawl tur thlahna zanriah kil ho naah min hruai turin ka sawm ta a, phur taka min lo pawmsak vang chuan ka thla muangin ka rilru nawm phah em em a, chumi zan chu kan theihnghilh phal tawh hauh lovang. A tirah chuan chawinaah ka bulah thu lova ka zawna thut a duh chhan chu ka hrethiam chiah lo a, mahse kan thu fel chauh tih chuan dawhkan hnuaiah kan ke insual ta a, a thil tih awmzia ka hrethiam tih a hriat chuan ngeiawm hmel deuh hian min han melh vel a, zep rual loin hma chu kan sawn zel e. Chumi hnu chawrh kar rei vak lovah Mendocino thingtlang hmuna inte ah ka nu leh pa leh ka unaute bula chawlhkar tawp hun rei deuh hlek hmang turin kan kal a, Mark-a'n pangpar mawi taka hawn sak chuan ka nu rilru a hneh hle mai a, chuta kan awm lai chuan kan makpa Beria chuan Mark hlimawma tih hla phuah a, kan zavai a hriatah a sa fo thin, a sak hmasak ber tum chuan thinrim hmai sin teuh hian ka melh a, mahse Mark-a chuan engah mah a ngai lo va, keipawh chuan midangte rualin ka nuihpui ve ta zawk a. Kan chhungkaw boruak mak a na zo ve viau mai chu a tihzia ka ti hle mai. Kan chhungkaw a tuipui kama kan len chhuah tlai chuan Tiau pho chunga kham chhawr dawhah chuan Mark-a nen thui tak kan kal dun a, tuifinriat phone in vawrh hlup hlup mai chu thlirin kan ding zawk a, tui phone in vau kama sutna phuan var buah buah mai thla eng ina a chhun tlet sut laiah chuan kan infawp vung vung a. Chu hmun leh chu hun chu ka rilrua zawhna awm zawng zawng sawi chhuahna hun remchang tak niin ka hria a, Mark engtin nge kan kal zel dawn? Mark-a chu ngawi vang vang a, tui phone chu a ri hlup hlup a, nakinah chuan Lalpa aw ka nghak mek a ni, hun duhawm tak kan kan hma bak tih ka hria, mahse Lalpa hun ruat ka nghak a ni a ti a, Tiau pho fian rial thla eng no ruih hnuaiah chu chhanna chu a lungawi thlakin leiril a fan raih mai, ngai a ti tha veng veng mai e, a tha e. Mahse tuk khua lo var chuan a mi chhanna awmzia chiah kha enge ni ka hrethiam ta hauh lo. Inneih lama rilru ka nia nge tiin ka ngaihtuah a, mahse zawhna ka zawh hma aia kan dinhmun danglamna reng reng ka hre lo. Khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak phawt tur chu ni e.